Pathian lehkhabu thianghlim i lo chhiar ang. Korin khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn thawn khatna, pung sawmna, milem laka fimkhur tur. Unaute u, heng hi inhriat loh ka duh lo ve. Khatia min thlahtute zawng zawng chhum hnuaia an awm vek a, an za a tuifinriat pawh an kai vek a, an za a chhumah leh tuifinriatah pawh Mosia Mosia bel tura baptisa an awm vek a, an za a thlarau lam chaw hmun khat pawh an ei theuh a, an za a thlarau lam in tur hmun khat pawh an in theuh kha. Anmahni zuitu thlarau lam lungpuia mi kha an in theuh si a, chu lungpui chu Krista a ni, nimahsela an zinga mi tam zawk chungah chuan Pathian a lung ni ta lova thlalerah khan tluhlumin an awm a. Tin, chung chu kan tan entirna a ni, thil sual an chak ang bawk khan kan chak ve loh nan. An zinga thenkhat milem betu an ni ang khan milem betu ni suh u. Mipui chu ei leh in turin an thu hlawm a, infiam turin an tho leh a tih ziak ang khan. An zinga thenkhatin nula an ngai a, ni khatah zing hnih leh sang thumin an tluk hlum phah ang khan i inngai hek suh ang u. An zinga thenkhatin Lalpa an fiah a, rula tih borala an awm phah ang khan Lalpa chu i fiah hek suh ang u. An zinga thenkhat an phun nawi a, ti boraltu tih borala an awm phah ang khan phun nawi hek suh u. Inchung chu entirna turin an chungah a lo thleng a nih kha, keini hun tawp. lo thlenna te hi min zilhna turin an ziak a ni bawk a, chuvangin dinga inring chu fimkhur rawh se, chuti lo chuan a tlu dah ang e. Mihring tuar theih ang chauh lo chu thlemna reng reng inchungah a thleng ngai lo. Pathian zawng a rinawm a ni, ani chuan in tuar theih tawk a liam chu thlemna in tawh a phal lo vang. In tuar theihna turin thlemna rualin tlanchhuahna kawng a siam nghal zawk ang. Chuvangin ka duh tak te u, milem biak hi tlansan rawh u. Mifingte hnena sawi angin ka sawi a ni, ka thusawi hi ngaihtuah rawh u. Malsawmna no mal kan mal malsawmna no mal kan sawmsak thin hi Krista thisen tawmpuina a ni lo vem ni? Chhang kan phel thin hi Krista taksa tawmpuina a ni lo vem ni? Keini mi tam tak hi chhang tlang khat, taksa pum khat kan nih hi. Kan zain chhang tlang khata mi kan chang theuh si. Tisa lama Israel ho chu en teh u, inthawi nasa eitute chuan maicham chu an tawmpui lo vem ni? Milem leh a hnena thil hlante chu chawtak khuka khukpui tur ka tihna em ni? Ni suh e. Jentail te inthawina chu Pathian lakah ni lovin ramhuai ho lakah an inthawi thin a ni tih ka sawi zawk a ni. Nangni zawngin ramhuai ho in intawmpui ka duhsak lo che u asin. Lalpa no leh ramhuai no in inkawp thei lovang. Lalpa dawhkana mi leh ramhuai dawhkana mi in ei kawp thei hek lovang. A nih loh leh Lalpa chu thik turin chaw thawh kan tum a ni maw? Amah aiin kan chak zawk em ni? Thil engkim tih a thiang a, nimahsela thil engkim tih a tha kher lo. Thil engkim tih a thiang a, nimahsela thil engkim tiin mi a siam tha lo. Tu pawhin mahni thatna tur zawng lovin midang thatna tur zawng zawk rawh se. Sadawra an zawrh apiang chu chhia leh tha hriatna avanga engmah zawt kher lovin ei mai rawh u. Lei lei leh a chhunga mi zawng zawng hi Lalpa ta a ni si a, ring lo mi zinga tu in emaw a sawm cheu a, kal in duh si chuan chhia leh tha hriatna avanga engmah zawt kher lovin an hlui cheu apiang chu ei mai rawh u. Amaherawh chu tu in emaw hei hi inthawina a ni tiin a hrilh cheu chuan a hriattirtu che u avang leh chhia leh tha hriatna avangin ei suh u. Nangma chhia leh tha hriatna ka ti lova, midang chhia leh tha hriatna chu a ni ka tih zawk ni. Engah nge midang chhia leh tha hriatna na in Ka zalenna a sawisel ni. Lawm taka ka chan chuan a chunga lawmthu ka sawina chungah hian engah nge sawichhiat ka nih ni? Chutichuan in ei pawhin in in pawhin in ti apiang ah pawh Pathian ropuina tur hlirin ti rawh u. Keiin mahni sawtna zawng lovin chhandam an nih theihna turin mi tam tak sawtna zawng zawkin mi zawng zawng engkima ka tih lawm ang tak hian Juda te tan pawh Greek te tan pawh Pathian Kohhran ho tan pawh an tluk phahna tur reng engmah ti suh u. A thu thianghlim Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen.